Ole voina chuan numerical aptitude the competitive examination atana poimo mei pakhat kan zirdona chu numerical aptitude zinga chuan voina tan bi time and distance le time le work cho chwa dan kanon chop chwa kanga in kai shwaina ang deuh chau example ang deuh chau karon pek dona wangin I azir ngun pe kha chuan engang pon zo na local danglamin ron this danglam thin ma se I kha he tuna example a kan lo hriat chian hmang chuan engkim kha chan thei vek don ani I ama saberin formula kan hriat angai ni chu tuna kan zir tur chu time and distance le time and work tini a ama saberin a formula kan soi photang speed hian a formula chu distance by time chuan a panina chuan time formula angai le tani time chu enge ni kan ti chuan distance divided by speed mo chuan a pathum na chuan enge kan la hriat ve lo chuan distance kan la hrilova distance chuan enge tlu kan ti chuan speed into time mo speed into time ani kan hriat ve reng tur chu a number peka unit in ang lo emo in mil lo reng chu a chaw ho thei lova a in mil tur te chu hetiang hian kan da ang distance hi entianan distance hi km kilometer ani chuan time mo hun kha hour anyang mo speed chu tiang ani chuan distance ha kilometer lo ni a time kha hour lo ni bok chuan speed chu kilometer per hour lo ni don ta ni this amairo chu distance hi meter mo meter meter ani ve thung chuan time kha minute mo second mo second mo alo ni ve thung chuan speed a khan meter per second mo hetiang in gop tur hi ani lo chuan chawhma in kan siam remang entiernan kilometer per hour tur aya khan kilometer distance a khan kilometer lo data se time a khan minute lo second mo minute a lo data se kha I kan chawhmai kan siam rem ma support tur ani tina ni chu ama saberin question kan chok chinang the formula mang hian he example karon da a man covers a distance of 20 kilometers on a scooter in 40 minutes. Find the time taken by him to cover 120 kilometers atitani distance 20 kilometers le time hi minute somli mang hian speed kan zong chuang ma sapotanga 40 minutes hi hours a kan siam ma sapot angai ni kha tu na karon soi zo che mangka he ta he chuanin hour atitalawa minutes da wang kha ma he kilometer adale bokta khamia wang kha 40 minutes aya khan hour kan da don chuan kan siam photang ti hiam
time equal to 40 minutes aron ti ta ni tiro kha hour kan thak don chuan 40 minute kha darkar khata minute somru ko omawangin minute somrukin kan semang chuan kan chok tiang 2 by 3 hours alo ni don ta ni chu 2 by 3 hours alo ni don ta ti chuan kan asiam rem tur lai kan siam rem to wangin a questiona I om ve lo mo distance oma time oma speed om ve lo ta ni a cover ti ringot ta distance kha a thlenga minute som li chungin kilometer som ni akala scooty khan ti ani ringot ta chu wang chuan speed kan zong photang speed kha enge formula kan ti chuan distance by time more divided by time ani chuan distance kha engzal nge kan ti kha 20 more time chu kan siam rem to wangin 2 by 3 anyanga chuan chu hei kan siam rem ve leang 2 tro anwai berami hi chunglama lo chau thunga kan chok te ang chuan 30 lo ni ta chuanin a unit da tur chu kilometer per hour kan lo da thei ta ni chu chuan nge Mizo tak khasha turin find the time taken by him to cover 120 kilometer titani za som ni kilometer cover tur khan ehun engzan nge amamo khapa khan mo atita chu wang chuan time kan zom don ta a speed kan nei to a distance kan nei to ta distance chu za som ni kan nei to ta ni kilometer mo chuan distance kan nei a chuan time kha kan nei lo thunga chuan speed chu 30 kan nei to ta kilometer per hour kan ti kha chuan kha time formula mang khan kan siam ve le ang time equal to distance by speed tro chuan distance chu za som ni speed chu anita kan chok te le ang cho te thei chuan chim huna som pani chu pali anita chu wang chuan 4 anita ni mo mini chuanin time ani wangin a unit a kha chuan hour 4 hours kha answer find the time taken mo a hun engzan nge a man ti khan I kan han 4 hours chu answer alo ni ta ni